Ori kan hnu luhna kawng chu ka ti nge a va pa ve la nasa a hei saw va hrit kawngpui ihh hei eng kawng nge ni ngai ta le kawngpui ka zu chhuak daih khilai sign board khi khawngaihin farkawn lam te khanin ih tar fiah ula chuan a fei inkawh tir pawh hi ti dik lo kawng peng pathum a awm bawk sia hawi let leh lawk aw lam thuam thum chiang tawkin umm. Zo buh hei i Aizawl a awm ho chuan in ei pha tawh kher lo ang. Sen chial mai tui. Chi bei ule vawiin hi ni hnih December ni hnih ahh 2022 a nia zing dar sarih la chuan venta ka puk riahna atang khan ka chhuak chho a hei umm ka intawn fel anga far kawn lamah ka putea ka putea te inah chaw ka ei phei anga chuan tan tlang va phai lampang ka pan phei anga tan tlangah ka lawn dawn a ni vawiin hi ka hun hman dan hi. Ka ka duan lawk angin a kal ta lo a, sawi leh sawi hnu kan ti chho zel ang chuan ka intawn fel anga video milo thlir sak tute inchungah ka lawm tak zet a, chuan hei chen min kaihruaitu kan Pathian hnenah lawmthu ka sawi tak zet a ni, tuan ngai lohna ram, fan ngai loh ram ka fang a, nizana ka puk riahna te pawh A nuam khawp mai a, mahse khawthlang lampang khawthlang lampang tih ila a lai hi tak a ni chu khung lai khung laia ka chet tlatna ang ngawt chuan a boruak chu dang deuh heng lai chu maw Burma ram dep a nia a nawm dan a dangdai khawp mai tian video heng lai han thlen chhoh takah chuan a kim chang thei ang berin ka lo dah dawn a. Tlang a chain tlang kan lo tlang kham ah kan kal anga chain khua kan fang dawn a ni. Henglai khawchhak lampang ram hrim hrim hi a lo hmu chak te nawm takin chipchiar takin ka rawn dah anga ehh Lasi khawpui pawh kan lut chho tep e. Lasi khawpui kan kal zawhah Khankawn lamah Thek te ram velah kan phei anga lur tlang Lasi Lasi khawpui tho phung leh ramhuai te chet tlatna huai ho chenna hmun leh lasi te pawn an an kar tawn tho. Lurh khawpui kan lut phei ve leng a, chuan thek te ramah tan tlang ih lurh tlang kha mi hnuai velah tho khan ih lasi kawng kawngkhar te chuan tunge Thawmvunga kham tih te Thawmvunga chu lasi zawl ramhuai lampang nge kha ka chiang chiah lo a chawtah thek te ah hre chiang an awm anga ka zawt anga tiang vel chu ka lo fang leh dawn ni chuan farkawn lamah phei phawt ang aw. Le khua tang hla vang vang khawp mai a kan chho anga kung awri kung awri umm kung awrin hnuh luhna khami puk vel kha kan en kual chho anga hemi kawngah hian a awm a maw ka bo tawh lo tur a ngai ang rit tha leh dawn reng reng umm a la tha vek thil headphones tha e. A ram leilung hi a nuam ve hrim hrim kawng peng ho a theih theih angin ka rawn ti lang ang helai hi far far puk hming put chhan chu ni ka ring a far a lo awm a hei aaa dar dar riat a ri chho dawn hmai tawng a. Zing lam ti bei vek u a nal tha khep khep ve far hmun chu aaa an far hmun zawl ho hi lo ti lang tel ila tiraw dian hei chuan saw laiah sawn lei let a awm a lo awm dawn a an lei let zawl te kan kal pel vek a ni hei tlai kawng peng a awm ta a ni khalaiah han kawng peng a awm a tah han signboard engmah a intar lo a. Ka kal thla ri sa ka kal dik tham chuan saw lai sawn kawng pek awm a tah sawn chuan a in tar ve helai ah hian kawng peng lei let zawl aw tlai hi lei let zawl ho tlai hi tha vak lo in fiah vak lo in far puk tih vel lo in tar a. ngai ngei ngei chuan lei let zawl en lawk ang aw an lei let zawl te hi eng lui zawl nge ni ang aw hei buh an seng zo tawh a. Hei leilet zawl umm khitah kawng pekah kan inhmu leh dawn nia lam hi a kal theih chu maw kung awri an hmuh luhna a nih hmel a a kawng chu furah chuan kal a har ve dawn hi mahse tunah chuan scooty pawhin kal vek thei ang sial an chhuah thin a nih hmel a hei se sial hniak a tam ngang mai kan tawk thut lo tur a ngai ang eh ka nu in min lo phone a he lampang mi ten sial ramhnuai an chhuah thin a ramhnuai an tla nasa a tla nasa a hei saw pakhat wow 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 khi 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 ah an kal den den mai in hmu thei ve tawh lo ang an mawi em ah chuan sial ho chu a hlauhawm an kawlh tih velin a sawi a mahse kan tawng lo tur a ngai lo aw mahse kawng chu chhia a nih hi Pu Ngawri kan hnu luhna kawng chu ka ti nge a va pa ve aw khuar in kal zel mai aw. Wow wow Sawi leh sawi hnu bike riding hi a lan tam ngai min lo hrethiam dawn ni ka ti khaw a lan tlu teuh ve lung ka rap va hla tawh ve kal zel. Ka ti nge le kung awrh i hnuh luhna chu a kawng an va ti duh dah bik ve an tawh ve ngai vak lo mawn le ka ti heng lampanga kal ho hian maw ti ang a nge kawng hi ka kal dik lo zawk aw kung awrh i hnuh luhna chu. A kawng a pa mah mah a ni. Ka inphur rit nasa mai si a Huiham. Kan pi kung awri chuan petrol min ei zawh sak vek dawn awm le a kawng chu. A la diak zui. Oi tang ta. Ka inphur rit si a hetiang thleng thleng kal thei kal thiang ka ni lo. Kawng tiang tiang eh hian lo pui ve ang maw kawng hi ka inphur ri si a ka tluk palh a ka in tih chhiat palh a hlauhawm ka zawh phei tawp ang ke in kung awrh hi hnu luhna chu hla lo tur a ngai ang aw. Ka kal thui tawh ka kal thui tawh lutuk kawng hi hei a hnim a chuan enkawl that a ni lo bawk a thil intar a awm bawk si lo a farkawn te far puk leh kung awri hnuh luhna hi tlawh tlak in siam vak lo a nih hi chei tha ve deuh ula a van tha dawn em tlai hi kawngpui ihh. Hei eng kawng nge ni ngai ta le? Kawngpui ka zu chhuak daih. Eheu. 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 Mizoram Upa Pawl Farkawn Unit Silver Jubilee 1973 leh 1997 He tlai hi Farkawn khua pan kha ka chhuak daih. Sawtah signboard ah tirah kung awri hnuh luhna tiin a inziak a, ka phei a, kung awri hnuh luhna tih thil dang intar engmah a awm leh tawh lo. Khai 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 enge awmzia slai saw under DR DRDA Champhai Champhai alo Champhai to Keiphaw haa buai thlak. Buai thlak buai thlak. Bike awmna thleng phei leh ta a ina par kung anih kha kung awri hnuh luhna lai a pengah kan en chiang leng a ka phei thui ania kawngpui ka va chhuak daih engmah signboard dang a intar leh tawh si lo maw keimah thiam loh zawk pawh a ni maithei aw. Peng kan va thleng phei leh ta a chuan helai hian peng pathum a awm ta a ni khat pahnih pathum hei peng hmasa ber a piah pawh sawn peng thuam dang a tam chuan khilai khi intar ta far puk a tia ih ding lama kawk a chuan y two kung awrh i hnuh luhna a tia chuan a bula mi khi arrow khi a ding zawng a inkawk khi maw chuan a ding zawng a nih chuan helai zawn hi kung awrh i hnuh luhna kha a nih ka ring ta chuan helai hi. Tlaiin ka phei a, ding zawnga inkawk hi tah hian far puk a lo ni lo a, chuan tlaiin ka tlan thla a far puk kha a dik a, chuan a ding zawnga inkawk khi kung awrh i hnuh luhna a nih dawn chuan helaia chhoh tur hi a nih hmel a, tlaiin ka chho a awm bawk si lo a, a buai thlak khawp mai, khilai khi thlan lung inphun vel a awm a, tlaiin en leh chhin ang aw. Awla ka pute ka phone a chuan khulai khu lamah khuan a ti nih chu khilai sign board khi khawngaihin farkawn lam te khanin ih tar fiah ula chuan a fei inkawh tir pawh hi ti dik lo kawng peng pathum a awm bawk sia farpuk hian ding lama kawk phei a helai kawng ding lamah a awm a hei hi ni bawk si lo maw a lai hian chhuk thlak tur ti nih chu chuan kung awrh i hnuh luhna pawh khi arrow a maw ka tih hi oblique a nih hmel chuan. Tlaiah hianin tawi te tlan thlang a kawng bulah lo awm ang a tia tlan thla chin leh pawh aniang chu maw farpuk ka panna tawh tho kha ania ka hmu miah lo a thutna vel a lo awm ang a tia aaa tlai hi a va nih mai hmel em eee nih hi ka va hmu lo ho ve. Thutna chu awm lo tlu suh aw a size tel pui tur hian thawk eng emaw tak chu pui veng khan maw hei do ve ania chuan gate an lo siam a an lo hung ve a. This hall is protect by government of Mizoram aaa ni leh daih khawnge Mizo tawng ngei a thil intar a awm lo hei pawh chu khawngaihin Farkawn khaw mipui te kung awri hnuh luhna chuan kung awri te history kha khawngaihin tar chhiar theihin tar rawh u ih he lampang hi inrin ang aiin kan Mizoram hmun dangah hianin kan ngai. Kan ngai hlu Mizoram hmun dang atang hian tlawhtu pawh rawn kal zel dawn a history chhiar theih leh mumal deuh khan khawngaihin tar a u tih kha ka sawi duh a ni chuan cross a in dah ker a umm a luh thuk theih lo a ni eng chin ang aw gopro hian eng a ngam vak lo a. Aw saw eh thim a ngam vak lo hei te hi nih hi aw kung awri hnuh luhna umm tikhelai hmun thlen tlakah chuan kung awri puk a nih chhan vel hi sawi zual ila maw kung awri hi lal fanu ania pawl te hmuna an awm laiin a pa hnang hlaiin a kut zungpui a ti at palh a chutah chuan hnai lahin kung awri hi lo piang chhuak angin an sawi a tirah chuan a te a mahse a rawn thang ve zel a. Kungawri chu nula puitling hleitling nalh tak hmeltha tak a lo ni a, chuan ngaizawngtu pawngah Kungawri chu i Keimi in a hniak laiin Rapa Repa dam lo phah ta a, a ti dam thei chu an lalpa chuan in Kungawri chu nupuia nei ang a ti a, chuan nupuia Chu chu keimi chuan a lo hria chuan mikhual tlangval chuan maw Kungawri chu a hniak rep chu la thlain Kungawri chu a dam ta a, a ti dam ta a, chuanin Kungawri chu nupuiah a nei a, hruai ta a, hawpui ta a ni. Kungawri chu an haw kawngah chuan tui a lo lian put mai a tih ngaihna an hre lo a, keimi chu a zia chuhin Sakei a inti chang ta a, Sakei a inti chang a, Kungawri a mei a chelh tir a, tui a hleuhpui a, Peter-in a lo hmu a, chu chu a tan haw a, thei leh thei loin Lalpa hnenah hah chung chungin a hrilh a. Chuan a nu leh a pa te ngaihthla loin Kungawri chhan chhuak tur chuan a fapa Hrangchal leh Pawthira an tir ta a. Kungawr te kawn va thlen chuan keimi lo awm lo a, chuan an haw san dawn chuan Kungawrin zawhte chu la lo kai turin a ti a, chuan ih i pu lo haw hunah ih ka tah laklawh tiin lo chhang ang che tih vel khan a ti a. Chuan an kal ta a ni. Hrangchara leh Pawchhiran an theih tawpin Keimin a lo um hnu khan Keimin Keimiin a lo um a, chuan Hrangchara leh Pawchhiran an theih tawpin an thiam thil hrang hrangin an lo dang a, an thiam thil hrang hrang an dan hnuah Keimin dang chat thei ta, Keimi an dang chat thei lo a chuan ih an lo chang a, an sat hlum a, chuan khilai khian lam thuam thum ka rawn ti rang a, lam thuam thum a awm ta a ni, lam thuam thumah khianin riah run an rem a mahse ah ramhuai ho Hmun a lo nia, tunge ka lam thuam thumah riak an tin lo ti buai a, Pawthira pasal tha zawkin a ven lai chuan an rawn ti buai ngam lo a, Hrangchala a ven ve khan awsin rurin keimah Hrangchala leh Pawthira tiin a lo sawi ta a ni. Chuan Kungawri chu an man ta, an la ta, ih Hrangchala chuan a lo dang ngam lo a, chuan Pawthira a hrilh a, helai hmunah hian khilai khi lam thuam thum awmna khan ta a ni, helai hmunah hianin an hnuk lut ta a ni Kungawri chu ih huai ho chuan maw ih chu chu a ni. Chumi an hnuh luhna puk chu hei hi ni ta a ni. Thawnthu sei deuh a nei. Kan sawi a chip chiarin kan sawi hman lo. Kan en leh eng a vawi khat. Aw tlai hi ni. Ahh camera hi hetiang kan dang a kan ni kung awrin hnuh luhna chu maw ahh ramhuai ho in tiang kan duh tawk ang. Sawtah farkawn lam phei pan tawng aw khilai hian lam thuam thum khi chiang deuhin kan ti lang leng a ahh. Dariat leh minute 12 a ni ta. A tiang hall kan dah thla thei. Hmm. Tawih thei chu peih darh a pawi lo. Ya ya ya. Hmm. Kan rit tha mai sia maw. Kung awri kan pi kung awri ahh thlamuang takin chhawn ang che chuan nizan a phun bul bul ho te kha helai huai ho tin lo ni mai lo maw han ti la tak tak a ti mai mai ni kha aw engthawm ah ka hre lo chuan lam thuam thum chu helai hmun hi a ni tak hmel a ka kal sual nawk nawk kha maw keimah thiam lo pawh ni anga tam tak chuan kal an kal sual kher lo maithei helai lam thuam thum chu ni ta a ni ahh helai hian kawng peng a awm a tlaiin a awm a chuan helai hi ni bawk ta a ni lam thuam thum hei ai chiang zawkin farkawn farkawn khaw khaw mite u khawngaihin in lo tar chip chiah dawn nia hawi let leh lawk ang aw lam thuam thum chiang tawkin umm leh a vei lam ber chuan hei hi chuan hei hi ni ta a ni le let's go farkawn khua ka hmu zo aw farkawn farkaw farkawn khua kan chuan kan chuan ang video farkawn khaw mi min lo en chak thin te in awm a ka lawm hle a tunah farkawn khua kan kal ang a ah ka video lo en thin ka hmuh rem chan chuan sticker te ka peng cheu ka tih theih ka tih theih tawk aw kawng atanga hla lo hian kung awri chu helai hi helai hi ih farkawn khaw luh hmain lo intar a awm a pasal tha nawl nawlian nawlian chhawnga eh nawlian chawnga a va mak ve pasal tha nawlian chawnga kul lai kum sawmriat tih vel te tha vel hi kan kan nu duh tak umm dap neih nei chungi aw suk te kum 70 pakhat aw hei chu hmanlai thlanhlui thlanhlui ve deuh ho kha a ni dawn a ni. Helai hi lung lian tak mai a lo inphun a, Farkawn lal lung, Farkawn lal lung tih a nia, Thanchhuma Sailo kum 78 tih te chuan Thankimi bo chung lal chung nunga Sailo Rosie ka Sailo tih te aw khi chu kan en chip chiar lo ang. An chanchin Mizo zir te kha chuan kan hria ang. Farkawn khua kan lut dawn e. Aw helai hi Farkawn khaw luh dawnah ahh the entrance of Mizo history historical site and monument tih lo inziak a ka chhiar fiah thei vak lo Farpuk chuan kan kal tawh a Fiara tui Lamsial puk dar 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 thanga lung lam thuam thum kungawri hnuh luhna chuan ahh helmet visor phelh lawk ang lungkei lungkei phawtial chuan fan ai silai kah tlangna Lalzunga thihna. Lalvunga thihna chuan chhura chirawt lung chuan lian Lianchia ral ven buk Lianchia thlan tih vel te tlawh vek kan tum ang ka tlawh nual tawh Farkawn i lo thleng ta oh Farkawn i lo thleng ta khawi zawk nge Tourist lodge a hnuai zawk hi Farkawn a nih hmel thlan lung a tam hle mai a e pali thlan lung ho in kinah kan en chiang ang chuan khi khi lur tlang a ni khi aw lur khawpuiah khi kan lut ve dawn lasi tena an kar tawnna kar tlang nen an kar tawnna lur khawpui. Farkawn khua chu eng ang chiang nge ni kan en thla ve ang. Lo hmu tawh leh la hmu lo te pawhin awm dawn. Chuan khi lam zawng zawng khi Burma lampang kha nia khi kan hman chuan piau ah te kan chhuk ang. Farkawn khua zo zo Presbyterian kohhran a ka chhiar hman lo a zawm tu kha. Ekhai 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 a Farkawn khaw lei lung kan rap ve ta chu nia tui an va ngah hmel ve lai naupang in tui an lo khawih a aw khai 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 a ball but nen zingkar an inkhel a ni kha a chu. Farkawn khua a va nawm hmel e lur tlang bul thut an awm a an khaw lei lung pawh a nghet tha cher chawrh hle mai. Bullet pawh awm ta kan chhak tlang lang hi lur tlang kan tih tawh kha maw. Ka rin aiin Farkawn khua chu zau Far khi lai khan a tam a far khi mi khi a ni ang Farkawn hi put chhan maw tlai kawn tak chu nih hmel a chuan kan ding zuai ang nawm a nuam hle mai e tlai hawi thla zuai ang aw ai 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 an khaw tual nawm zia saw sawlai saw bik in a awm a chuan khi durh tlang pute in kan zawng ang. Pute in kan zawng ang tah hian pi Zonun computer zawrhna khawi lai nge awm awle ka lawm bik a ka let ve ngai kawng chhak lamah Zonun computer zawrhna aw. hei tah hian ka lo awm ang aw. Aw. Ya ya ya. A vang a hmu har hle mai. Engmah tar lo tur aw. Um. A bulah khan. Tar lo. A lai ka hriat mai ka chiang chiah lo a. Ah. A thlalak ka rawn rawn thawn tawh ka tum reng a mahse ka rawn thawn ve thei tawh si lo a. In luah pawh nuam hle mai a. I va thawl ve. Thawl lutuk. E, i malsawmna chhiar chhen lo in min vur thin mahse ka tan mai hian ka lo hmang zo min ngaidam rawh aw Lalpa min ngaidam rawh tih hla kha lo tar hi dar engzah nge tunah hian riat leh chanve kan thleng phei tlai chaw kan ei ang a pute te ah hian maw dar riat leh minute sawmnga pahnih a ni ta a chuan hei putean chahlui min lo buatsaih sak a zo zo buh hei ih Aizawl a awm ho chuan in ei pha tawh kher lo ang zo buh hlang sen chial mai tui lutuk chuan carrot hei an thar ami hetah a ni nga nui bik lo maithei chuan artui te tomato sangha te zo buk ber hi a ni tui lutuk tui lutuk ih chhuan hnih chaw mumal ka ei tawh lo a noodles leh thil dang in ka inhnawh puar a ih chaw dang tho ni chu aw chaw vek tho mahse buh kan buh ber hi ka la chhuan hnih ka ei tawh lo a a tui lutuk zo buh zo buh thar tha umm puar tawk in kan ei ang.